มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ nula pakhat muko chuan social media a live na a flashlight chu lo fakin a that zia a lo soi fi amol mola comment te a chir lai chuan Monica ti mingpu chuan min block ani chuan i thi ang ti in a lo commenta muko chuan fiam thu mai mai ni anga in anui ta ringota ma se Monica block atum lai chuan light chu a lo thim nga la Monica chuan lo comment le in a hnung maya a omti a lo shila mun ko hlau tuk chuan a flashlight chuan a room chu a chhun kol nga la reilo te a mu theilo chuan lo thatin a life po chu a top zuya Melissa le Abiel pa chakte hian cosmetic company thar iconic ti chu dinin an boy vechin le a Melissa po hi an product te fakin a life vede urang china comment te a chir lai chuan meiche pakhat Monica ti mingpu chuan video pakhat alo teka Monica ina chu tianga video alo tek ngot mai chu makati in a omatinuam lo hle a live zo nu chuan Monica I video tek chu a en ngala meiche pakhat in ti hlum lai video alo ni a reilo te a chuan light chu alo thim zuya a kongka chu mi tu emo in lo kik ngalin kongka awa hon chuan tuma an lo om lova chuti lai chuan a phone a chuan notification alo thleng ngala in ti hlum lai video tek tu Monica chuan iconic shop chu alo check mek ti a mu a kongka chu mi tu emo in an lo soi ngala Melissa hlau tuk chu room lampanin atan ngala a room alu nu po chuan a room kongka chu pon nama tangin hon an lo tum le a hnung lama chuan meiche pakhat in oklum aloin khai zu aboka tranpui tu ko watum lai chuan a phone signal chu bowin a madar thalanga tang chuan a hnung lama meiche in oklum ruang chu a mungala a hlau tuk chu room atang chuan tlan chuakin Abiel pa chakpo alo thleng zuya Melissa chuan Monica in video lo thon te chu a entir ve a chak chuan Monica chu tunge ni ti zotin Melissa chuan Monica chu social media lar takni chin ani thule adam lai chuan an cosmetic tilar tura an chhor thin tu chu a rila chak chuan Monica account chu mi tu emo in an hack sakni a arin thule a social media account atang chuan block turin ati a chakan a chuasan nu chuan a thian nu som a bengala som chu ama chawa a om lai chuan a phone a chuan notification adong vele a ani po chu Monica chuan thil engemaw alo tek le a phone en chhun zom lo chuan a in bol san ngala a ma loka chuan kerap omzet mai mu in a bole ngal mai awang chuan a suang tu na mai ni in angaya chuti lai chuan a phone chu alo ri a in bul zo nu chuan a phone chu check-in Monica miss call alo oma Monica hne tanga a voice message don chu a hong ngal boka Monica chuan a mai chiat vek thu chu lo soin som chuan a hlau hle a chuti lai chuan a ruma chuan Monica tharau chu aloin lar ngala Monica chuan som roka chuan rekin a that zui ta ni Melissa chuan som abiak tlang thei mai lo awang chuan angai thalo hle a Monica account te chu check-in Monica video hlui pakhat chu a mu chuaka video a chuan an thian nu ai po lo langin ai chuan bande chin a hnar le a biang te chu a tuam tlat boka video thlir tu te chuan comment a chuan ai chu lantir ve to lo turin an lo ti a in chu thu a hriat chuan a kalson ngala atuka chuan Melissa chu ai mutur chuan akala ai chuan ani po Monica in video atek ve thu chu alo hrila Melissa chuan Monica social media password te chu tunge hri angti alo zota ai chuan chu tiang hre tur mi a hriat big lo thule Monica apartment na kal mai tur chuan alo ti a Melissa chuan ai chu poisa pe in ai po chuan Monica apartment chabi chu alo pe ve boka
Melissa kal nu chuan ai chu Monica tharau chuan alo ti boi ve le a Melissa ile chak te chu Monica apartment a chuan an vakala chak chuan a computer te chu a check sakngal mol mola a password te ati dik thei mai lo wangin Melissa chuan Malika ti minga hon tum tur le chu Monica ye ming tak ani thu chu alo soya ma se Malika ming po chuan a hong thei ta chuang lova computer atanga a account na lu chu an be don san ta ka wangin Monica phone chu an zong le a phone an zon mu nu chuan Melissa chuan chu ruma chuan an pahni ni lo midang an omve tlat ni in a hria a nunglam chu hoi ngal vatin tuma a mulova chak ne na chuan chu room chu chuasan ngala du thu soin roi chu ngala tuma ma se a han hoilet chu Monica tharau jok chu alo kai reng ti a muta thut maya man mo takin Monica room chu an chuasan ngala ina an let nu chuan chak chuan Melissa chu social media khoi tam lo tur le Monica phone chu a thian pa a hektir tur thu chu hrilin a chuasan ngala chak chu nu chuan Melissa chuan an thian nu ai thi thu chu a revele a Monica thil ti nge ni ti a hriat chian ema wang chuan a hlau hle a zana mut don chuan a hmaya cream a hnoi lai chuan a hmai chu diklo riau hian a hria a han en chiang chu dar thalang a thla chuan a hmai alo hai thi buai maya ma se a suang tu na mai alo ni a banga amilem tar mi ta tang chuan thi sen alo luang chuak le a chu ru ma tang chuan akal son ngala Monica tharau po chuan alo zui vezel boka akal na apianga chuan zui zelin Monica tharau chuan step atang chuan anem lumta a Melissa chu hliam na tak tuarin damdoi in a hruai ani a chakpo in a thian pa puina in Monica phone chu alo hong theya Monica phone a chuan ming pakhat diwi ti mu in chak chu diwi mutur chuan akal ngala chak chuan diwi hena chuan Monica chungchanga biak loka du thu hrilin Monica in video ateka piang te relo te a anthi zel thu te chu a hrila diwi chuan chung thu a hria chu a hlau thong hle a chak chuan Monica thi ma a thil thlen dan te chu a zot boka diwi chuan Monica bial pahlui san huturin alo ti a san po chu Monica in video atek ve thin thu le ani chu Monica din mun hrachiang ber tu ani thu chu a hril boka diwi kalmaya tumlai chuan chak chuan Monica chungchanga engthil thalo nge thlengti a zot le a diwi chuan engma a hriat velo thu a hril hnu chuan akal ngala diwi model panhi te chuan Monica chungchang chu soin pakhat jok chuan Monica kha thilo ta se an na te chu an mu thei arin lo thu alo soya chuti lai chuan an phone a chuan notification an dong ngala phone an han check chu midang video don ang chu an lo dong ve reng maya diwi po ina thlen hnu chuan an thian pakhat nen phone in an lo in bia a chuti lai chuan Monica tharau chu lo in larin ani po chu a that ve ngala studio lama po chuan model panhi te chu ho turin an lo in bot saya studio kongka chu alo in kal tlat maya relo te a light chu alo thim zui boka light alo en le hnu chuan model pakhat jok chu rap omjet main alo thi a thian nu chuan a hlau hle a tran puitu kovin ring takin a awa light chu lo thim le in a phone light chu a on ngal vata ma se a thil mu chu awarap thak te reng em a thian nu ruang rap omjet mai chuan alam alo pan mek ti a mu a relo te a chuan Monica tharau chu loin lar le in ani po chu a that ve ngalani atu ka chuan chak chuan Monica bial pahlui san chu mu in Monica video chungchang le mi atek thin chungchang chu azota san chuan a hun kal to soi chu adu lo thu lo hrilin hriat du ane ni chuan Melissa zot mai turin alo ti a san chuan Melissa chu Monica thian thaber ani thu a hril boka chakle Melissa te chu in mule in chak chuan Monica in ti hlum chan chu a zot le a Melissa chuan thil engemaw thup tum ni om takin chung thil chu engwanga zot nge ni ti in alo zot le ta
chắc chuan tran puya du wang mai ani thu so in an doorbell alo rizuya chuti lai chuan Monica bial pahlui san le athian te chu pool party nei in an lo hlim hle a san bial nu chu san bula chuan wakalin in chung lama an kal srang ngala rei fe an om dun nu chuan san chuan abial nu mela chuan Monica tharau rap om zet mai chu a mutatlat maya a laulu tuk chu ruma tang chuan atlan chuak ngala mase Monica tharau chuan alo zui vezel boka pula tanga alo chu nu po chuan abial nu chu Monica ang chuan ala muzui zela chemte chu ngalin abial nu chu anaya omlo turin alo ti a mase Monica tharau chuan lo zui zelin a thian te mulai chuan a that ve ngala san thian pa chu Melissa ina chuan alo kala Monica phone mu chuan anda let le watangai ti alo shila chak chuan engwanga local nge ni alo zota san thian pa chuan an buina le an thil zon chu Melissa chuan a chana riat vektur thu alo soya Melissa chuan a hun kal to chu angai tu leta kum khat kal ta khan Melissa te chuan an product thar factorin diwi kal tlangin social media lartak Monica chu an soma Monica chuan an product te chu faksakin viewer te hena chuan nisom ni chunga cream chuan nal taka alan tir tur thu te chu soin viewer po an tam hle a ma se reilo te a chuan Monica maya chuan cream chuan effect anei tatlat maya ani telin a mai chuan chiatlam apan zela Monica chuan som chu kolin a mayan ti chiata wanga Melissa in a en kol na tur poisa a choya ngai thu chu a hrila mase Melissa chuan a thu soite chu alo ngai poimo hau lo maya Monica thinrim chuan life anei le nu chuan an cream that lo ziele a mai po a ti chiat vek thu chu viewer te hena chuan soin chu thila wang chuan Monica chu ama sponsor tu dang te pon an contract chu an ti top pha hiala chu thila wang chuan Monica chu a lifeline a in ti hlum zuyani Melissa chuan Monica mai chiat chana chuan mo phurna anei lo thu le fin fiana engma aom lo thu chu alo soi ve boka san thian pa chuan Monica thi chana chuan an cream an faktir wanga ni thu chu lo soi le in Melissa chuan Monica chungai dam di lila chung thil te chu atop theyeng empty alo zota san thian pa chuan Monica chu athi to awanga ngaidam dilin omzia anei to lo thu le mi pui ho nena Monica thi chan chu an cream wanga ni thu puang chuak turin ati a Melissa chuan san thian pa nena chuan chung thil chu tima se Monica chu alung oi theya arin lo thu alo soi chun zom le a chu ti lai chuan light chu alo pheta zok maya Monica tharau chu loin lanin Melissa chu dokana arab beta reilo te a chuan Monica tharau po chu abo zui ve ngala atu ka chuan Melissa le chakte chuan thil thendan dik tak le Monica ye thi chan ber chu a cream wanga ni thu chu pon chu mai tha an ti a Monica phone da le tur chuan an kala Melissa chuan chaknena chuan Monica ye apartment a kal le chu adu to lo thu soin chak chu ama in akala chakan Monica phone adan hu chuan a computer chu ama in aloin ona social media account chu loin hongin chak chuan awa en ngala chuti lai chuan Monica tharau chuan Melissa chu elevatora alo norlut ve boka Melissa chuan chak bula kal chu tumin Monica apartment lampan chuan a chho ve le a mase light chu alo thim le ta mak maya light lo en le nu chuan Monica tharau chu a hnunga chuan alo ding reng ti a rengala Monica chuan Melissa chu ni khoshelovin asiam zuya chakpo chuan Monica account chu alo cheka Melissa message te chu chiarin Monica chuan an cream a fakna man peturin alo ti a mase anin biak na anga an huntiam ala zo lo thu an lo shilawang chuan son hena chuan Monica chuan atan puina adil vele a sompo chuan Melissa chu ala boi thu lo soin alo nial ve boka a maya chiat chan chu cream danga man wang nia angai thu te lo shilin Monica chu aril ruana hle a Monica in an cream asoi chiat saklai video te chu Melissa in alo en ve boka
a thin rim lutuk chuan san nena an mudun lai video chu thonin avau boka chu video thon dar tu chu Melissa chuloni in Monica tharau chuan Melissa chu inchunga chuan hruain alo pan nai ngala Melissa hlau lutuk chu a wheelchair atang chuan tla in Monica tharau chuan a soi sazuya chak polo thlengin thudik eng kim a hriat to thule mi chunga relu chetak aput chan chu alo zota Melissa chuan chak chu a hmangai thule ngai dam shram tur chuan alo ngen ve boka chuti lai chuan Monica tharau chuan chak chu lo bein in chunga tang chuan a the tlangala tharuk nuwa chuan Melissa chu damdo ina alo la oma Monica tharau po chu abula chuan omin Monica chuan Adam chunga abula a omreng to tur thu chu alo shila